Zopui channel thlirtute chibai vek ule. Zopui channel pawhin hmasawn zai relin vul zai a rel chho zel niin kan hria a. Zoram khawvel hmun hrang hrang atanga Zopui channel min lo thlir saktute zawng zawng chibai kan buk cheu a ni. Hei tun tumah hian Pu Samuela ri khawtlang a mi zaleng zinga kan chhuan mi pakhat Pu Samuela kawm turin hei tunah hian kan awm mek a. Hetiang hianin ri lipui leh a kama lei let phai leh a hualtu ri tlang te ti langin hei hetiang hian hun kan rawn hmang mek a. Thlafam leng kaina rih tlang chuanin ka thlir vel a, Sawmfang hmun mawi a cham dur e. Virthi leng leh lipui phone vel karah tia zaia kan chawi thlafam leng kaina ri lipui kamah tunah hian kan awm mek a ni. Kan channel min lo thlir sak tute kan lawm a. Min lo thlir sak zel turin kan sawm cheu a, kan channel kal tlang hian tawnmak huang leh nuihza huang te kan rawn ti lang a, pasal tha te zin kawng te kan rawn ti lang zel a ni tih te kha kan rawn tarlang hmasa a ni e, kan lawm e. Awle hei, a ni china kan han thu hma thian Pazirama a rawn tih tak ang khanin Pu Samuela'n hun tha tak mai min pe turin kan han beisei a, a nau chanchin Pu Lallianvunga chanchin kha min han hrilh tawh a, mahse hei a ni chanchin hi chanchin eng emaw ni hi a nei ve a, mi chuanin an chanchin chhuan awm tak tak mai khawvel hawlh tlang i te mai ang, zaithiamin an zaithiamna te mi ho ina Mi bik an nihna te an sawi thin a, nang hi chuanin mi bik nihna hi i neih dan hi a lo danglam ve hmel a, sawi rawh, ai min lo hrilh teh, ai i chanchin hi thlana i liampui hi kan hlau si a, min hrilh rawh kan han ti a, a hreh deuh ang reng a mahse ngin a pawi lem hlei nem mawle ka sawi ve ve chuan ka sawi dawn nia tia ka lawm ang reng khawp mai a, hei ka lawm hle mai. Aw khalai kha engtin nge i chanchin han sawi dan tur hi ka hre vek lo va. Vawiina kan han inhmukhawm hi ka lawm viau va. Amaherawh chu vawiina kan han inkawmna chungchang hi chu engtin nge ka lawm em em lo va, lawm lo lutuk pawh ka ni lo a maw. Engtin emaw hian ka awm a keimah pawh. Heng hi a tu tu ten emaw khawi khawi emaw hian an lo sawi kawi ve zel a, chumi atanga hei lo kal chho mahse hlim hi a tha maw? Ni e, hlim a tha. Mi mi chhiatna eng eng emaw va sawi ai chuan hlim te, mahni chan dik tak te a tha khang kha ka chet chhiatna eng eng emaw hi mi tam takin an sawi duh lo a, mahse vawiin chu nia chutia min tih takah chuan kan sawi vek mai ang a, mahni chu Mahni lo khan champhai kan va kal a, chu chu ni hnih chaw chama va kal na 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 kha chu hasiai a toothbrush kha chu ka keng a, a hasiai kha chu sawtah ka nu phal teh ta ka ring thei mai ang chu ka ti mai ka keng lem lo a, chu chu zing kan tho kha khami an dahna velah khan kan zawng kha ka hman ngai kha ka hmu ta lem lo a, pakhat hasiai ni awm tak kha an lo dah a chutah chuan sap nula. Hmeltha deuh mai hi lo chuang a. Sap nula pawn an hmang a nih dawn hi ka ti kha ka kan hmet sawt a kan hmang ve. Chu chuan kan nawt ta lawm ka ha chu. Aw a phuan duh em? Phuan duh e a ni mai hnawih in chei na danglam tak mai. Kan cham chhung zawng kha chaw kha ka ei thei mumal lo maw ka sawi duh lo va kha kha chaw kan han ei thin kha nga tinge Pu Samuel chaw i va ei tlem ve an tia ka ka kha rim chhe lutuk a ni ni chhung vel kha chaw ka ei thei lo va. Khami i i nawhna vang khan. Ka nawhna vang khan a ni hmai hnawih hian mi incheina chi rimna deuh mai kha lo nia. Sap nula lo chuan avang khan sap nula pawn an hmang a nih dawn. Chu chu kan nawt ta mai mawle. Chu chu tui lum nen pawh han ka tih khan a fai thei tawh lo, kan cham chhung kha chaw ka ei mumal thei lo a. Chu i va ei tlem ve han ti a, tunlai chu ka in dai a. Ka in dai a, hei chaw hi ka ei tam vak ngam lo ka ti, ni dang i ang lo chu i ei tlem mang em in te ni hnih chhung vel kha ka sawi, chu pawh chu kan nu hnenah. ka sawi emaw a i van ti ho tak ve nia chutiang chi te te hi mahni lawka chu pawh chu ka tawh chu a ni. Vawikhat pawh thing changah khian rawngbâwl in ka kal a chung lai chuan aah Pathian khan tihdamna lamah pawh khan min hmang ve maw? Dam lo te khan hun ka neih dawn zan hi chuan an hming list te kha min rawn pe ve a. Kha kha aah Nupa tih pawh kha ka lo hre lo va, kan tawngtai ta nih chu. An pa kha lai sawi thuam a nia, an nu kha ngaihdian chhung i nia maw? Kha kha kei khan lai sawi thuam i ka tia, an nu kha ngaihdian chhunga kan ti a ni. Pulpit ang hian kan bei ta a ni. Tunah hian. Lai sawi thuami leh ngaihlian chhunga hi i thisena i tihdam tawh avangin lawmthu ka hlan a che kan ti kan han vai ve ni. Tikhan a thu ho kha an nui tlat zel a, engvang nge aw ka ti a. Tunah Isua thisen thil tih theihna avanga i tihdam tawh avangin lawmthu ka hlan a che tuna natna zawng zawng hi lai sawi thuami leh ngaihlian chhunga hi i tihdam ta kha vang kan ti a. A nih ka thlen in te nupa khan lo nia maw kan ka thlen in te nupa khan lo nia an pa zawk kha Leh zel zel chuan. Lai sawi thuam a tih tur he lai sawi thuam hi ka lo tia. Chung lai chuan damlo khatianga tawngtaina ka lo neih te pawh kha damna an chang a mahse khatiang vela ka tawngtai hrep hrup vang khan eng chu a dam pawh khan dam lo maw. Pathian hian kan tawngtai dawn pawh hian fel taka kan tawngtai a eng emaw hi a lo duh a, khatiang a lai sawi thu ami ngaihlian chhung a tia a ni lo lo kan tih kual khan eng khami zanah pawh khan dam pawh kha a zah thlak khawp a kha va bang chu ka thlen in te nupa hian lo nia a. A thil hi awl ve tak tur chu a ni. Mahni chu Rosangpuia khanin aw kha khanin Pu Samuela kha a unau an chhungkhat te thih thuah a tap sual nasa teh mai sin sawi tir teh an tia kha kha engtin nge i lo va tah sual reh reh a? Ahh keimahni thisen zawma inchhungkhat em em chu kan ni lo ka thianpa nia maw? Chumi thih saw tui dil pawh saw heta tang chuan a lang ni khat kal dawn dawn a niang chu. Chutah ka va tap sual mawle. Tin, keini unau hi tap thei lo deuh mai kan nia chumi hmain hmannia a chanchin ka sawi ka nau Lallianvunga chungchang pawh kha a tah chungchangah chuan kan sawi ang a. Ka pa kha Tahan a zin kha thisen sangin damdawi inah Falam a rawn awm hawng a, a rawn thi ta thut mai chu chu. Khati khan kan tuar ve nasa sia, a u leh nau nen khan kan kil a, min ṭahpui nasa a ni. Ani pawh kha an ṭap thiam lo khawp a maw? A, an rawn ṭap a, ka pa hrang, u leh nau ngaiin a pa, i zin emaw kan ti a, engati nge heti ngei lo hawn? A han ti a, ka nau la lian huang khan chham tur dang kha hre ve hek lo. Aw, chuti chuan a lo ti a ni. An rawn chham ang apiang kha tha takin ka zin anga dam takin ka lo hawng ang i ti an lo ami in inah lo kal ila chaw ei min lo sawm a an tin han tap a a awmna hmun atang khan aw chuti zel chuan Tichuan khatiang khan mi chah apiang kha aw a ni a ni chuti zel chuan a dik a dik kha lo tia nia chah kan han sawi tak ah chuan maw nia tui dil khua nia keima chanchin chu kha kha tap thei lo na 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 chu inruahmanna fel tak kha ka lo nei lo bawk a maw khami khami tum kha chu chu tui dil a kan va kal kha thlasik lai a nia kan va zing thlen a sawl hi ka bat a ni tikhan tah tum em em lo khan inchhungah khan A ruang an lo kil ta, nu ho min hmu kha an lung a chhe ve a. Saw, i thianpa, i thianpa lo thleng an tih kha, kei pawh kha tap thei lo tih in hria a, tap thiam lo te kha chu va pan ila ta, sun tak khan va thu ila tha ve mai tur kha nia. Chu chu in ruahman lawk nasa nei lo khan. Ka pan phei a, ka va chah ve mai mawle. Chu chu Pu Biaka a nia. U Biak, min lo dam, min lo thihsan ta reng a ni maw tih khan tum khan i lo dam chak zel a ni maw kan tih palh mai a. Chu chu ka tap sual kha ka zak ta lutuk a ni. Tikhan nu ho lah kha a then an nui te chuan ka sawl khan ka lu kha ka khuh ta ti hian ka nuih zai hetia ka che kha tap ang khan tap lem khan ka insiam ti hian u biak u biak ka tia ka tap sual ta tichuan nia min lo thihsan reng a ni maw ka ti tur khan ah i lo dam chak zel a ni maw kan tih kha ka zak ta lutuk kha kan thu ve an bula kan thu kha ka zak ta tawlh tawlh mai a ni tichuan ah nia kei hi. Ka tia hlan sak pawh khan rilru dang kha nei vak thei tawh hek lo. Tikhan mikhual chawhmeh leh an khua chawhmeh tur khan a thihna khan ran te kha pahnih lai an talin ka hria. Ka kan siam a, e, kei hi haw ila a thain ka hria ka ti a. Kan u te inah chawching nawi tlem te leh an hnah bai tlem te kha ka va ei a, chaw pawh chu an ruai siam pawh chu kil tawh lo chuan tui dil atang chuan Rih lam hemi kan khaw lam pan khan ka haw ta. Kan haw thla kha ngaihtuah chhuah pawh ka tum lo mahse he laiah khan ka tap sual kha a lo lang leh thin a, ke ka kal keimah kan chhuk thla kha ka zak lutuk kha a khat tawk khan Hei! Chu chu keimah na khat te kan tih kha ka zak leh si mahse ka tum pawh a ni lo kan kal leh kawi nih thumah khan thil dang ka ngaihtuah pawh khan kha kha a lo chhuak leh hei kan ti leh tichuan a tlai tawh hle ni khat kal deuh thaw a nia ih khawhluia kan awm lai a nia khua chu ka han pan a ka han kan thleng kha An khaw ral leh lam mual kan thlen khan an rawn au ta ni mai dah khan maw? Le mikhual kha chaw a ei thei a, mikhual in a ei zawh leh khaw chhung min chaw in ei dawn a nia. Vania hei Pu Zabiaka thihna chungchangah hian a lo kal zawng zawng tlai takin chawhmeh pawh a tam a, chaw pawh a tam a tih khan rawn au a. Ka rilru khan aw vawiin chu lo chap ta lo mai mai ila. Lo chap ta lo mai mai ila khati khan zan khat ka riak anga chung te chu ka ei ve dawn nia ka ti. Tikhan ka hawng a, khua kha a lo thim deuh tawh kan in ka thlen kha chuan maw. Kan nu khan enga ti nge tuna i lo haw na zan riak tumin lawmin kal a tia ka tap sual a ka ti ka tap sual a ka tia ka sawi a a van pawi ve aw a tia chu chu tun hnuah hian kan ngaihtuah hian lungchhiat thut te pawh i lo awm nan keimah khan chutiang chi ka nia vang hian ka ṭah dawn hi chuan inruahmanna fel tak tunah hi chuan ka nei ve tawh lehkha te emaw kan ziak a khatiang khan inruahmanna fel tak nei lo ṭah hi a lo pawi lutuk a ni. Tichuan zanah te pawh khan kan han inkhawm a, a zan kha kan han inkhawm a. Ka ngaihtuah chhuah tum pawh ni lo. Khatia mipuiin a hla kan sak lai pawh khan a lo chhuak leh thin a, ka zai lai te kha hi A a awl ngawt ang. A awm ta. Mahnia khulai kan thlang a tiauah khuan kan nau Lalhmingthanga a thi thut mai a. Chu pawh chu Aaa ka zu kal ve dawn a kei hi khatia zana thi thut mai kan in bula an chhungte awm a nau anga ka lo en ve kha ni sia ṭah lungte chhianga ka ṭap sual leh ang tih kha ka hlau a ṭah kha ṭah palh kha ka inring siam a chu chu lehkha khan ka ziak a. Aw hminga khawvel hi chu inthenna ram a nia, kan va inngai leh dawn tak em tih kha ka ziak sa nia. Ka ziak sa kha kha ka zu chhuk a, mi hmuh loh lai tak khan zun zung ang khan an in ka luh dawn khan kan en a, chutia kan en a ka zih ang ngei chuan ka zu au ta maw? Fel tak khan tap sual lo khan ka awm ta. Chu chu inruahmanna fel tak tunah hian ka nei zel ta a ni. Pu Samuel kan kawm kan inkawmna thlir tanah chuan thlira che sual hlau tan chuan in tih ve ngei ngei tur a nih chu. Nia, chu loh chuan ṭah hi ṭah sual awl a, chu chu ka haw chu kan nu hnenah ka sawi leh a. Hminga chu ka zu ṭah ve a ka ti a. Vawiin chu ka tap fuh khawp mai ka ti a va lawmawm ve tih kan nu Chuanin lawm a va lawmawm ve min lo tia ka awm kha nuam ve khawp mai chu min ni chu maw. Che chhiat tawh chuan kha kha chu i che sual leh lo maw tih kha an rilru ah khan awm dawn hrim hrim a maw. Ani thil pakhat min min rawl ruk tho ah. Eng nge? An nu a a rim a Romeo and Juliet ang mai thing atangin a tla tih vel te kha a awm a enge? Nia, thil pakhat nia han sawi ila kei kan tlangval chhuak dawn a ngaihzawng kan neih deuh hi chuan min duh leh duh lo pawh hriat hma tih lawm a ngun lem emaw thi lem emaw zungbun emaw lei a pek thuai thuai hi ka duh thin. Khatiang kha a. Va pek nghal mai duh chi kha nia tuna kan nu khaw chu chutianga eh ka pek miah lo va ti ta mai ila ama lo hre leh tawh lo se amana min tih hmasak niin ka hria maw nia tlawn ngai miah lo va ah in hmangaih taka ka duh tak mai ka nei ania nia. Chungte pawh chu in lo hre ve zel a, han sawi tak ah chuan nia a nulat lai khan lo nei mi ania buan phun a maw an lei let an phai kha a tung zawng a awm hi ania chu chu a sir ah khan thing pachang eng eng emaw khan a hual a tikhan buan phun an thin a khami a hual a chhak lam aw hei saw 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 mi tlang liam mai ah sawn sabual phai an ti ta maw. Vawiin chu a hriat miah lovin ka tia, ka duhna khan a ve sia ka va a hriat loh khan an buh phun lai chu a lang tlang atang ka va inti rim a ni. Mahse mah chu a hre chuang lo maw? Tikhan an lo lu atang khan an phun thla zel a, bial khat an zawh khan an eng an chhuk thla zel a thlang bialah khan kei kha an hriat lovin thing chung atang khan ka chhuk a, a zawnah khan ka va lawn zel a tikhan A phun vel kha en nawm ka ti ve. A hip na ve hle che aw. A van tla na ve aw. Ka rilru ah khan khang lai kha chuan ngaih kha an na ve aniang chu. Tikhan ka va an hriat loh khan ka va ramah ka va kal a ka va rim a. Tichuan kung li vel ka lawn kha chu ka che fuh a maw. Ka tikhan ka insawn thla zel anmahni zawnah khan anmahni an hre chuang lo a. Chu chu hemi a mawng lai an phun an bul hnai te thingkungah khan ka lo an lo chhuk hman chu chu ka lo chhuk a kha thingkungah khan ka lo lawn hmasa a ni. Tikhan an rawn phun thla zel a, hemi ka zawn bial ka bul te an rawn phun phei tih ah khan ka rah mi thing tang khan min lo dawl ta lo niang chu ka tla thla ta lo. A ruk thei ta lo hle maw? Ka tla thla ta, a sang ve sia tih chuan ka hnuai a A tang dang khan min lo dawl lo ka tla thla zel ta ni pawn mang ang min rawn en a, khatiang ka awm tih hre lo chu. Aw i lo lawn sang deuh a ni maw? Chu chu ka zu tla nasi a ka hnang ta a ni. Ka hnang ta ka thaw lawk thei lo a, intih pa a maw ngaihzawng te hma eng emaw han awm pawh kha thei lo, ka tla na lutuk a maw. Ka hnang ta tih chuan ngaihzawng te hma chuan ti hian min thing ta min thing a a then khan a hnung zang kha chum tawh min ti ti khan ka zang an rawn chum a then khan kan nu pawh khan min khawngaih hmel ve khawp mai a kan nu ti ila chung lai chuan kan la inneih lo kan awm a min khawngaih mahse Enge hetah chuan i tih a tih hi vawi khat chu rawn ti ve maw? Ka ti khan mi thing mi thing a ka zang te khan chu awm a, a tawpah chuan ah eng tih tih tiin maw chuan thaw chu ka la a, thla khat chhung vel ka leng ngam tawh hle. Va len dawn khan a zah thlak na lai kha awm ve tlat mai maw mahse ah A thla nihna velah chuan eng pawh ni sela a, a nih nih ni ila ka tia, ka va leng ve ta. Min hmuh hi a nui leh tut tut thin a, ka va che chhe nasa khawp mai a, chumi tum pawh chu. Tin, kan nu, kan nu hmuh ah hian thingah hian ka tlu ngun a, ka tla ngun a. Vawikhat pawh kan sawi leng a, hemi kan in bulah khan in kan sa a, Pu Thanzau in kan tia. A hotu kha ka ni ve maw? Chutah chuan kan chawlh lai khan ka hote khan thu thap a, an in leh kan in kha in dai in in hnen kha an nia. Sum hmunah khan tuna kan nu te leh mi dang dang kha an thu a. Kha kha per thei ka han lo ka han lo va, kan chawlh lai tak khan i puin a rah kha a khat kha ka ka ak mawle. Chu chu ka te fa te han tih luihna tanah khan a chung atang khan kan nu kha ka han chhaih a. Kan nu ka han ti ka han ti a, a vawi nga vawi nga vel kha ka han ko a. A vawi ngahnaah khan ka thil ah rit nen khan chu pawh chu a tang a tliak tho tho a. Ka tla thla ta leh chu pawh chu a tang khan min dawl chuang lo leiah ka zu in vawmna leh tho a. An lo tlan thla nupui te hma pawh chuan chu pawh chu min thing leh hrep a. Eng engtin emaw khan Ka tha chhuak ve leh a, a thil hi keimahnia kan tum zawn pawh ni lo hian thil mak te te hi ka lo tawng a, heng hi mi thenkhat chuan an sawi duh lem lo a maw mahse a hlimawm e ka tia ka sawi Ni e, kan chet thatna hlimawm chu nia lawm le. Tichuan vawikhat pawh ah. Tuna hei hemi rih dil ah hi ah Mizoram lam atanga an rawn en lai khan tun hma kha chuan motor a hemi a hmun tan thlen hian awih lo a maw Tiau ah khan an din tir a hetah hian ke in an lo chho dul dul thin a tichuan he a kalkawnga pawh hi la metal lo kha a nia la metal lo a kawng kha a phut a tichuan a khat tawk khan a karah khan lung lian pui pui te kha a awm a. Chu chu Tiauah khan ka kal dawn a, ka chhuk thla kha in atangin ka chhuk thla kha. Aizawl nula, Aizawl nula kha sawm rual zet an niang. Tiau atang hian rih dil en tur khan an rawn chho a, an kut khan rawn insuih, an rawn ti ti, an rawn hlim khawp mai, an mahni lah chuan hmel tha phek phuk khawp mai a. Tichuan ka chhuk thla kha khulai kawngkawi thlen dawn khan Kan tawk dawn kha ka lo zam ve deuh nge mawni? Khati khan kan han intawk dawn chiah hlam hnih vel kan inkar ah la awm tih ah khan lung ka chhuih ta lawm le. Lung ka chhuih a tikhan an mahni hma zawn ah khan tluk na men lo khan ka zu tlu khati khan heng zawng zawng ka taksa te kha vai vut in a khat vek a heng ah te hian lei te kha ka hmuam a maw a nula ho hma khan. Zia lo khan ti khawp mai a, ka zak si. Chutah chuan ka silipar chu he laia a hrui bawk pathum awm chi kha a nia, ka lo chhuih na aniang chu. Ka ke chungah hian a hrui kha tang a, tichuan a taka kha a chhakah kawngah chuan ka tlan san a maw. A, i tluna bawk em a nih chu. Kha kha min buaipui a then khan a beng fai teng u an tia kha tikhan min beng fai a, tichuan a then khan ka silipar kha a hrui bawk kha Hmawlh te khan min hnawh sak a maw? A zahthlak asin chu mi tum pawh chu aw. Khang ho khan an lo en ve chuanin an nui ve tho ang a, i tluk chhan kha an hre miah lo nei a, kha kha ta kha chuan ta rawh. Chu chu hmei nula pahnih khan pakhat khan a kan hmuh phat atang che khan hmeltha kan ti lutuk a ti che a, min han ti a ni. Mahse a lawmawm tawh lo maw an tih duh nachhan kha eng nge niang aw ka ti nula pakhat an zing ami khan ah kan han hmu phat che kha hmeltha kan ti lutuk che a ti a. Tichuan pakhat khan keipawh Aizawl ka thlen hunah chuan hetiang silipar hrui bawk nei ang chi hi ka zu lei ve ngai a. Chu chu thiannu khan engah nge tih a hetianga A han chhui ang emaw a bawk tih sual palh pawh hian hei a hnawh luh awl em a, Aizawl a ka zu lei leng ka thlen chuan ka zu lei ve nge tia ka rilru chuan kan han intawk min han beng fai a kan min han thian fai chu khati khan min hnawh luh sak a ka kal ta an thusawi kha kan ngaihtuah leh thin a ka awi vak lo A, an thluak kha chak ve a, kan hmuh phawt atang khan hmeltha hi kan ti lutuk che min tia, min beng fai pah maw kha ka hmui a ka lei eng emaw heng lai kai te kha ka ti min ka khup pilh te kha a engtin tin ho khan min han sawi sa a, an zahthlak khawp a, chung te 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 pawh chu ka lo tawk ve. Mi chanchin sawi loh mahni chanchin kan chetchhiatna phal tak mai a insawi hi ka lawm khawp mai a. Kha kha nuihzat thlak lam tho nge ni thil dang hi i la tawn nual hi ka ring a, han inphawrh law law lah. Nia, pa tam tak hi chu eng emaw zun cheh palh zan hnih khat hi chuan nei ve chuan ka ring a maw, mahse mi tam tak hi chuan an sawi duh lem lo pawh nia ang a, na kei hi Mualpho ve deuh mai an vawi hnih zun ka cheh palh a, he fa kan fate pawn puitling dawn tawh tih khan. Aw i fa neih teuh tawh hnuah maw? Nia, zanah khan thlasik lai tho nia chu pawh chu maw kan cheh palh kha, kan awng phah kha. Ka lo zun kha a lo tam deuh niang chu huh nasa sia e heti chuan ka ngaihtuah kan nu a thawh hi chuan a than har hi chuan a ni thei dawn lo tih khan kan nu a hriat loh a delh ro kha ka duh a ni. Tichuan kan nu kha a hriat lohna muttui lai khan hemi kan khum piah lam deuh ah khan ka nek phei ngar ngar ka zun kha keimah khan delh hul a delh ro vek kha ka tum a. Rei khawpna che lo chuan tui tak chuan a mu a. Mahse, a rawn che ta tiam tiam a, engemaw a huh tlem teh khan kan nu kha a lo va a, dai nge maw ni dawn ni? Kha kha a indap ta ti khan a rawn che ta, hei hi enge, he thil hi enge a rawn te ka lung ka lung ngai khawp mai a, ka ti khan engah nge heti taka min nghen phe tawlh teh tawlh teh a ti a, a nian dap kha tlem a zawng pawh ni lo hian kan kan awng phah zawng zawng kha a lo huh vek a, a chumi zana kan lal loh dan zia chu ka sawi duh tak chu maw. Pa zawk mah ni se min lo zah thiam thin ve pawh ni se zana kan zun che zana khatianga pa nu an lal zia kha Chu chu a han singsa vel ta a ni, a han sawisa vel ta. Kei kha chu an dal pen te nen khan ka hak chhun pawh khan la hu a nih chu. Hetah hlam khat velah khan khum atanga hlam khat velah khan inzum lo deuh mai hian hetiang kan nu che vel kha ka lo en a. Tichuan awng phah kha han thlak vel a thinrim a, Awii! A awm hian a awm ang lo lutuk, a mak hian a mak em em, naupang pawh ni lo, heti em em a zun che a ti. Awng phan han thlak vel kha hlam khat daih a ka awm pawh a, min rawn nghawk lui thin a ni. Chu chu lo thinrim kha ni thei hek lo. Tawlh teh a ti a. Ka va hnaih tawh lo chung pawh khan tawlh teh, tan teh nang hi a ti a, tikhan ka sawt zel a tikhan hla em em ah khan tikhan a a zan kha kan buai khawp mai a, kan awng phah zawng zawng kha a nu khan a thleng a kha tikhan kan han mu leh nan ani chu muhil mai na amaherawh chu mut kha tui tawh lo khawp mai khatia a nu na A awm hian a awm ang lo em em hetiang a pa in a zun che tih lai khan kan fanu te kha kum kawmi vel hi a ni tawh a khat tawk hian awi zan ina kan buai dan em em chu a khat tawk hian lo ti a a thutna hmun atang kha zan ina kan chhungkua kan buai dan em em chu a khat tawk hian a lo ti a nu lah chu thinrim em em. Ka hlat ka hlat tawh hle maw ka tih tawh hnu pawh khan min lo hnaih suh. Kawng phah nei dal te min nghawk a ka ti khan na deuh deuh khan a dangah khan a chhungte pawh ka lo tawk a tin vawi khat ka che sual leh tho va. Saekah ka thianpa nen kan zin a a naktuk lehkha kal leh tur kan nia ka thianpa chu Pu Rodinga a nia. Rodinga kan ti a, tunah chuan nupui fanau nen a awm tawh a. Tikhan a la hma nan sa ek a, ka pi te khan e zan in chu kal tlang suh u. Ah, in pahnihin kan inen riak anga kan inhmuh ngai loh hi naktukah chaw ei kham a in kal anga eh Chaw eikham in kal anga, zan a al kan tal anga, zingah in ei diam anga tuk chuan eikham in chhuak dawn nia min tia, a ni ve tak e ka tia, ka thianpa nen chuan ka pi te nah chuan kan riak a. A van duai thlak thei khawp a, englai pawh zun che pawh ka ni lo nan a chumi pawh chu kan pahnihin kan han che sual pek a nih chu. E, in mikhual lah chu Nia chu an khum uluk deuh mai khan kan pahnihin kan zun kha kan lo che leh palh a. Kei kha awng phah a hnuai zawng lam huh zawngin ka che a ni kha a silh zawk ri zai han pik chho zawk kha. In pahnih in che sual ve ve a. A han pui lo ve a. Tichuan chaw ei kham a kal tum kha heti chuan kan mual pho lutuk dawn ka tia khawvar hma khan ka kai tho a. Keimahni zun che ah ngai lo tur khan engtinge kan tih ang ka tia hetiang hian ti ila chhang ka tia ka thu thu a awm kha ania. Bucket khan tui kan va suak a maw? Tichuan bucket khan tui kan va suak a, a chanve vel kha hetia khum chungah khan lei deuhin kan dah a, tui no kha a bulah kan dah a. Tichuan kan kal liam tawh hnu pawn a tui an ti baw palh a nih dawn hi tih tur khan zun cheh lo ang kha. Bucket leh tui no leh tui kha bucket chanve khan lei deuh maiin kan dah a. Tichuan khawvar hma khan kan chhuak ta mai. Engate chumi tur pawh chu ngei tura chu seng ve fe dawn nih chu. Nia, e, a zahthlak kha kha a hnuah in rawn hmu em ka ti a, hmu e an ti a. Zun tui tibua kan tih dawn leh hetian kan han hnim khan a hing deuh bawk si an ti a. A hnu an lo kal a sikul rawn kal an awm a chu pawh chu ka lo zawt leh maw. An mah eh in riahna te chu maw. Nia a zah thlak duh khawp mai a. Eng eng emaw chet chhiatna hi ka lo ka lo tawk ka lo tawk ve. Vawikhat pawh tuna kan nu hian ah chu chu tunah pawh hian a la hre miah lo ang. Ka hrilh duh lo maw. Ka han inbual kha ah bual room a ka han inbual ka inbual zo chiah kha kan pindanah ka lut a towel ka veng a ka underpant kha ka thlak a ni thlak kha ka tum a ka inbual huhna zawk kha chu ka thlak a ka phelh vek tawh. Chu chu pakhat a hul zawk ka han ha tur kha pindan chhungah kan nu chuan inleng a nei a ka khami kan inah khan maw an ti ti tui khawp mai a an inkawm tui lai tak mai khan ka inbual kha ka ti khan inthlak turin ka lut a ka van nei a kan pindan kawngka kha kalh lo ila chu inleng hma khan ka invawm chhuak ang chu. Kha kha ka han inthlak tur kha tur kha ka kekawr te underpant kha a mal leh lam thunna turah khan ka ke pahnihin ka thun palh a. Kan tlu ropui khawp a ka ti khan a a awng pakhatah khan mal pahnih a han thun kha chu tluk loh kha theih tawh si lo maw. Tikhan pindan invawm zawng khan ka tlu phei a. Mahse kawngkhar kha ka lo kalh lo a, kalh lo chu ni se inleng hma khan ruak safang khen ka invawm chhuak ang. Kan nu khan nang teh chu eng nge chuti taka i va ri ka ti a, mahse ka sawi duh lo hei tun thleng hian a hnenah kha kha chu ka sawi duh lo a, a thil ka ti tla palh ve mai mai ni kha ka ti a. Chumi nui chu kawngkhar kha ka va ngheng a. Lo inkalh lo sela chu inleng hma khan khati khan thawmhnaw lo va invawm chhuak tur kha ka nia maw a a chhungah chuan kan a rukin ka nui ka nui a a zahthlak duh ang reng khawp mai eng eng emaw chet chhiatna hi a hlimawm ve a kei chu fiamthu thawh nan hian min zawt a ka sawi ka sawi a ka sawi ve zel a khatiang khan vawinia pawh a hlimawm alawm ti reng. Nia hlimawm e i nichina zun cheh chungchang i sawi phei kha chu. Hostel a kan awm lai hian kan thian pakhat hi zun a cheh thin a maw ani chu cheh regular a nia a ip thei lo a ka khawngaih lutuk doctor ten tih ngaihna an hre lo ania khang hun lai kha chuan maw mak ka ti lutuk. Vawikhat chu hetah hian sipai lal thlawhna na lo thlawk a helicopter in chu chu a khua a lal leh upa te khan an mahni camp bulah khian lo hmuah tur an ti a chu pawh chu che chhia em em chu ni lo tikhan lal kha a lo a lo thlawk thleng ta tichuan an mahni sipai helai a hmuna awm sa lal te nen khan khawchhung upa ho khan Kan lo hmuak a, kawng sirah khan kan lo intlar a ni. Tichuan anmahni sipai lal kha an ding a, chumi zawh chuan kei a civil mi kha ka ding a, ka dawtah chiah khan khawtlang hruaitu ho kha kha ti khan an intlar a. Tichuan khami a lo kal kha keini kha chu lo ngawih ve mai mai tur kha a lo nia. Marawh chu. Kha lal lo thleng a kha kan zawnah khan a lo kal ta, ka zawna sipai lal lo hmuaktu pakhat khan a rawn au thut a, salam kha pe ta a ni. Hei! A ti a, hetia an salam peh kha keini pawh khan tih ve tur emaw ka ti a. Hei! Kan tih kha he laia a hmuaktu zawng zawng khan Hei! Kan lal hmuah pawh chu a. A nuih hian zal lutuk a mu leh mar hian a Nia, anni sipai kha chuan rual tak khan salam an pen au chawt kha nia maw. Keini chu kan phu khami kan han ti thut in ring lo nen khan hlau deuh chung nen khan maw hei kan ti kha a thlang mi zawng zawng khan hei hei A hmuaktu lah nuih za kan hmuh lah nuih za chu mi ni chu thu tak hlei thei pawh hi ka lo tawh. Sawmriat pakaw kum a sawmriat leh pakaw kum vel niin ka hria. Nuih hi a za duh khawp a. A nia i chet chhiat hi sawi a. I pa te lam hian chet chhiat chhun tur te an lo awm lo maw? Hemi ka pa pawh kha. nia khatiang hnih khat kha chu a lo nei ve a. Helaia kan lei let buh kan vua kan vuak tlai khan kan han haw chho kha midang pawh kha an lo va an feh ve vek a. Khimi khua khaw bulah khian tui khur a awm a chutah chuan khua a lo thim tawh a an inbual haw thin mawle. Hmanlai pa deuh Mizo pa deuh hlek kha chu khua thim an bula hmeichhia an awm loh kha chuan an thawmhnaw kha maw an kekawr te tun hma chuan nei lem lo a hnathawhna kekawr kha ka ti khan an phelh a tuikhur bulah khan an bang mai thin kha a nia. Kha kha an han inbual kha pa panga vel khan niang ka pa zo hmasa han inbual zo hmasa khan a han inha khan a ippui leh thawmhnaw maw tiin khuta veng thlanga pu Laikhuma kan te kha mi thawmhnaw A kekawr leh a thawmhnaw zawng zawng kha a lo ah hawn sak tawh a. Chu chu a inbual zo kha ka pa kha chu lo haw daih se a thawmhnaw rawn hawn a kha kan puan thui khawl chungah bang a. Tikhan a ni kha thawmhnaw hak tur nei tawh lo na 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 chu ruak a han hawn kha a ngai tawh si. Tichuan khua thim ah hmuh chuan lo hmu mai bik lo. Khua khan a lo lut a kha ti khan. Mahse an inah khan pump khan lo chhi a ni. Aw Petromax. Aw Petromax i khan lo chhua pump tun hma khan pump kan tih mai khan an lo chhi a. Enge kohhran thil tih tur kha lo awm deuh a ni. Kha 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 mi nena ruak a han luh kha ni thei tawh a lo an in kha a hel a tlai lutuk dawn a mut kha hun deuh thaw tawh sia a ni thei lo a tia. Tikhan kawngka hawnga vawi leh khatah ruak chuan inleng tam tak karah khan chhuatah khan a sawt lut zawk a pindan chhungah chuan a nia an pawn atang khan an nu kha a ko a maw Vankung pi Vankungin Vankung Vankung lo chhuak teh a ti a ti a an thuau ti ti velah khan a hre si lo a a tawpah chuan khati khan mut hun thleng an awm dawn tak ngial niin a hria. A sawt lut ta thut a nih chu. Chu chu inleng ho lah mang ang. An nu lah Pi Vankungi chu eng a ti nge maw chu aw khatinga hliam hrei leh thawmhnaw pangngai nena feh diam si a ruak a khatia rawn sawt lut tak a te pindanah khan a um lut. Lo lut suh, lo lut suh. Eng nge eng nge tih lo lut suh a ti a. Pindan chhung atang khan Hrang chhunga ka thawmhnaw zawng zawng a hawn vek a rukin ka rawn hawng a ni. An buai nasa. A i pa i pa thiam loh chu a nghawng a pawi hle. Chu chu a naktuk zingah an nu chuan a rawn lam a maw. Hranga kan pa thawmhnaw i lo hawn lo maw tih ka pa lah chuan ka hre chuang hlei nem kha a ti ve mai a. A puan thui khawl chung te kha han en teh. A khangah khan a lo bang pawh a ni maithei kan tih a ni kan han en chu pa lian pui mai nia kekawr bul lian pui pui hi ka pa chuan khawl puan thui khawl chungah chuan a lo bang a an nu chuan a hawn ta maw. An buai nasa lawm chu mi zan pawh chu ruak khan a Eng hnuaiah khan an inchhungah khan a sawt lut ta thut mai ni awm a nen um zui a, luh a lo phal bawk si lo. Hetiang vel khan a ka pa pawh kha lo che sual ve tawh hrim hrim a. Eh a hei mi chuanin fiamthu i thu tak ang deuh mahni chanchin ang hian an sawi nang chu i chanchin tak tak mai inphawrh a ah i rilru pawh zau i puitling a lawmawm ka ti khawp mai eng nge a tawp nan a han sawi bel duh te i nei em? Ah nia hei han sawi eng pawh ni se tunlai khawvel chanchin te hian ngaithla ila a chhe zawng leh ah insawi chhiatna leh eng eng emaw Ringawt mai hi a tam a, a then chen chuan le eh an lo hmu ang a, ho te chuan lo ti mai thei. Mahse keimah rilruah chuan kan chet thatna leh kan chet chhiatna hi a danglam chuangin ka hre chuang lo a maw? Chuvangin mi ina an lo ngaihthlak a, an lo hlim a, mi rilru tih hlimna a nih phawt chuan dawt ni lo na nana kan chet chhiatna hi chu hmun tinah min zawt a. Eng eng emaw ka sawi a, kan hlim thei khawp mai a, kan nui za thei khawp a, Wendy-a pawh thil lawmawm lamah kan ngai mai a niang chu. A lawmawm e, hun hlu tak mai min pe a kan lawm e. Le kei pawh ka kei pawh ka lawm tawng chu tu. Le mu thei lo ho tanah pawh in harh phah kawkin kan ring e.